HJ Reality Channel kan lo ma che Fugitive episode 1 Ziak tu Tony Daralte a mangai Chair tu HJ Ralte Zautan sanga han tho theilo zia em hi chu o thote daria teridon pi moite chuan ati lak laka Zautan sanga chu a room trua na dar thum thleng kamenga sin kaning cho min aisan meiru Saturday ani tho ati nuwa puan chuan ein lukhup le sawa ninom lutuk games in khela in meng vak ringot zel mutna chang shilo thona chang shilo ti chungin anu chuan bukbona chan taw soka an pairo ha adam mel zetin wanglai ni akeu nuapa zothana u somi chuan tuk verdal thalanga nota azai pa arata zothana naw rol thar exer lapo adaron hole peklo apeng koile ani ma na numoite zothana la thona nge ronti tu sangte chu en chungin vakai thote I thian pa ve so am buai thlak mai alo tia sangte chu zothana ruma alut ngala hey boya thote voin kha kalitum lomi kan group blanket soup kha ti pa ina thian pa apot bora thianing kom ngai le in zui chot anni boka anin po viau hui in vanin hlom tak ti chung chuan aron tho ve maya I bike king mero ka bike ke ka siam tir dai sangte chuan alo tilia trong to lem lovin zo thana chu a tho chuaka a ham ba hi ba ya he imulik le pek ani mo hu sangte rak lut chu ner nongin azuk mela kei ain imuli ka jingzok ngoi maite ati supa anin zui chuak ta a zothan sanga te hi mission venga chengin apa hi Aizol Government College a lecture ni in anuero engma athoklo in lama atangkai em thung u somi hian MA English azir zo ve chi a an thenom te skula na zon pa in ain hlo ve meka anawero BA Pol Science zirin nakuma a graduate ve angchu an ko sakasang falua lo na a an mamo tok ero an nei ve thei zela apa hi ko shanupa ani boka an pui fanau te po a shroi thaviau zothana po hi ngai to mel vakin langlo ma se inkhom le Sunday school kai ti chu taima fu rawa thalai ngangan ni an lom zong a ho ve a nimin mai khan MZU a geography department a admission an zukla ve a class 0 an latran lo tuk thuan ei khama phur fashan lovin a in siama ang group sum tuak nan blanket an sudon ani sairang lampang panin sangte nen chuan an limpur pura anin bemang lo sangte nen hian kum kha chuak ni in anin hnai boka te tanga inkom anni unaw ang main anin po to ama ain sangte hi ate hleka anulami phian nge ngai zong mu thei fu zo thanero ami zia hi a boring lek mo ti thei tur chi ani mela phei chuan an veng anana na chuan leirol ho star ron hlo dana a chelem lo ti alang a chal ar phak te amit meng dum phim kak lian lek amit mulsei eratan te chuan meichia hip viau a narngul po anui na tet line a siam sakna saboka abang asang viau a moi chung chi a khwa wang om hi ani chuan a tuai ti in a hnual suat fawa ma se ai me riau rui hlawa atal boy ve lem lo boka a kha to ka mai ziala chu khi ani mai avuna enga anung sar mai aria de una a moi tok tak ero ani fit ruk la inches ni ani a apa ne nanin chen chi anin suk na mun tur an thlenga picnic pa akal an ni boka an thom an ngal hle ruai tu te chuan na anan sem zara in su ve dang po an om khwa chuan a zir boka then khat chuan tuian lo cheng man mo boka zo thana po a in ti hlim chop ve ni ngei turani a tho hlim mel ang nur ka chu apu to bik lo bial nu hi pakhat anei ve to a van duai thlak takin thisen kan sarwangin a boral to a kum thum lai chu aliam to na a meichhi angai sakta me lo games chu aril ruwa alian ta ber mai
zothan solai so han lai khorula sipulin hi kan pha anga tui kan chung mai don ania he ti rongot chuan suk fai har don tlat an hruai tu pa chuan atia bong tu thlo chu la in a lai tura na tho hi chu an huana apai na hruai fawa a zeilo lem lo blanket chu an han nop chho zui ta a thenin e rong an lo bol ve boka chu hnulama chuan an zar zo thei ta rama tui chen ani deuh to mai an thlanga in su ve dang te bula lilian ve dewa chuan an zuk cheng bara nuam an ti tlang viau an choi na tur na an sat zo an ron phei lai mek chuan tuya tla zuk chan vat ta cheu tia au tuar thom an ria rang takin an na sa chu an da an zuk chuk ve ngala li chu lian ve riu a thuk lai phei chu patling hlam som vel zet tur ani renga mi pathen khat chu an zuang thla ve supa an tui tla berla tuya apil to sia an lilu ngal sapa na zo thana po a zuang thla ve ngal a lo zoi ngoi to a pota pom chungin boruwa ka chuan ada chhuah tira midang chuan an lo pui ve vat fata thom chu a re duk mai a thi nge adam ti tu man an hra si lo vau ka man thlen chuan a muta a oma nemin a hnung zang te po a nem boka eng ang theilo a hnar hupin a ka a chuan a ham ta vaka be sei ang nge in a ka le hnar tang chuan tui ron chuak ta a khu khar boka a chau mel kher mai oi ate I thi to done mo ka ti mana ka van lom tak a thian nu ni ngei tur chuan a ron kwa thoka ani ro a tong pe lo aniang a tho loi ringot zo thana ai chuan u lek mei thei kum khat velin nula mel thazet mai khal zet mai ania nula leitling tak ero anilo a vun mol chu a nau che ka anu te ko la chu a kor hu thana phei chuan a ko azual emati turani a kong fe karat le among bor khal zet chuan mipa a hip viawin a rinom a mit meng chu a ti deuh ria ya a tilang sexy phian a mui chu a cha leka a sen chek boka mel thangoi ti tur ni chi lo ma se a bial pa te chuan an hau na viawang I ka chaw a te sapa hei thian pa hian a chan che a ming po ka hrelo khita in su ve te khian nia a lomom tak ani mei chia chuan a ron mel zoka an hruai tu ni om tak chuan zo thana chu ron panin tlangwal kan lom hle mai kan nau nun nai chana ani hi ate ani hi I hriat dan tur chuan kan minister pu vanlal thanga fanu tlumber ani hi ati dapa minister fanu mo a ho mai kan ti tur lom tu pon ni se kan ti ve kang alo ti ve maya muang changin an chol muna chhauta dai a tei lain engma soi bik heksu ham hai po aniange cho anei lai chuan mi pahau chuan an soi zui liama zo thanero angoi reng anga event mel vak lo apa zilna le fuina te awang hian veng chhunga po alano pan ngai to in atlom ngai thaya alang sar pol ani ve fo mi wang thuang le chapo chi ani lem lo awang hian a in tilang sar du vak lo ani zoka hon lama chuan sangten bike khal thung an tong le ta lo an class tran ma chuan apa in an huan a hruai fawa ning ruviau ma se apa hi za ve tlat anuero athin chiat ngai na thin chereng mai aril ru thatal lom an class tran ni chuan phur zetin anin zui thla adanglam ve tlat lom an department omna chu alo hlaviau mai an zuk thlen chuan an lo om ve nak to an room tura an lut ngal rolang khola an va in mi somni panga ani mei chia chu som pakhat lek anni geography chu mi pa subject ani chin om ve mei che jinga chuan mani maya tuitla a chan chu a tei kha atel ve zo thana pei chuan alo hrele to lova sangte zokin a hril ha thlak thei class tran ni boka ursun tak chuan an zir ri lem lo in mer hriat hunatan an hmang ve boka a tei thian nu se ni chuan alo la hria ni ngei turani a ron beta fata a hnunga ding a tei bula chuan a han mer hriat tir ve le
kanun na min chan saka kalome ma se beisai ina ilo ka beisai atei chuan ati changrata a han mel kok ilaka hian beisai tur a ompo ka hreleinem ati ve mak a chuak zui ngala khatiang meiche chapau lutuk kha thiana tan po adu ozong lo minister fanu eke bale ni ro sek sek apa fapa ni ve tho sangte po chuan mak ati dewaniang voi kha chu soi zui mi pan nia mi chanchin an soi zen zen lo kar khat lai chu class an kal ve ta nuam an ti chho ve zela an zirti tu te an fel bok nen a tei po ani na wange a mel wang alak chho hle ma se mi indu tok tak ani wangin tu ma chu an hlotling lem hleilawa a thian te tan chuan felin ngeina tom viau ma se mi patane ro keite ang mai ani mi pabula chuan a vot raya sanga ang mai ani zo thana pon star tu nei ve chiang zoli anuwa ang class me chia a chelo po takani ma se adan pa ngai te in anga event le chuang lo thian angina kom maya sangte an han nor viau ma se a che chang du chuang lo a bial nu thita jeni wang kha niang em lpi rice artui chip chuan o sangte chuan an ti lo lawa ke chu coffee ni mai karil tram lo zo thana chuan lo ti ve supa bia lo ka thu a tei te chuan an ron mel ranga an rel le pekaniang anin bengai to mi alawa mel ma angin an khosa chuang lo bok phim khur ta che a tei chuan ati vin tuara an en thup waitress ina ke kora zo thana coffee tur kha ati bopal lo ani kati pal tak zet mi ngai dam ro ka ngai dam che wang khan ka ke kor hian ngai o le don mi mo lutuk ati chiama mi zong zong chuan an lo ngei ruwek a khosa zia hi an mil lo rup na arei to shim shima apa ni na chuangina chapau tlat atinani kati pal tak zet ani chu waitress mel khongai thlak tak chu a mu thei ngang lo nge zo thana chuan a chair chu norsonin avapana ka coffee turania ati bok man chu kalo choi don ania avatia ipa thakhat lo pon ka ke korman hi adei lawang zo thana chuan a thla ni lo ka mang mai niang chu lo in rol lo mai ro in ti fel via wangai lo na salutuk ati hluka waitress chu akaya coffee chu min lo lak le mai te che enga ma ngai su ati supa ka tuitla min chan chuwa wang khan min thunun theina nein ilo in hrengo tange katan engma ini lo a ron ti shama katan phei chuan eng ini lo le zual alo ti ve mak sangte mak ti atling zo thana hi tiang hian a tong ngai lo a ngei ve hle ni ma na a tei chuan ngei ron a hlo chho ta der mai a mi zenge ngal le chapau tak chuan mi alem hlol lo ani ber mai senior te nen an picnic tum te chuan zak map lovin zuwa roi ngam ma se a ru ka soi sep sep bak tu ma chuan an ngam lo nge alanga pau chuan an be chengam tak tak chuang lo sangte pon bial nu nei ve le ta zo thanai ro alamal tuang zel an picnic ni chuan an senior mi lp nen an si ke ve zoi picnic ni khuwa roi chelo to ka zu in ve zau ani ti hi an veng an hrelem lo chu mini po chuan a in ve a akai phur ve deuh chu lp chuan angam har har boka mun fala anin kai chhuwa ve ngei kha seksero an manglo khoi ero anin khoi ton viau ani mel an lungoi tlat an picnic zo hnu lama ero zo thana chuan mel hriat ang pon a bengai meu si lova lp po chu a beidong chom ve aniang a ron dik dak talem lo kumathara an senior te an chuaka senior an ron ni ve ta third semester ang kal that tak tak main a ma zonga an lo soi le rel to an lo in tuak trau trau na chu ti hlotin zai an rel don ta an phur ngei mai Mizoram khotlang lama puk an mu chua pakhat ru ro puk an ti mai lu chuak turin thlathar ni nia an jin chuak don ta he puk hi tuman an la lu chuak lawa athimin arim chia a mu chuak tu hi tlabung pa ani nge nge ru ro tam em ema mihring le ram saruang ani ber mi mak ti hloa
engemaw tak puk chhungah chuan awmin an ring adventure club te pon zuk tlawh tawh in puk kawtawp an thleng bik lo a khirh zia hi pin an sawi geography department te chuan field trip nipa fawmin ngen takte in an zirtirtu te an dil a sponsorship te zongin atei pa ngei pon a sponsor ve ani sumlama an phang talo boka kalhun turan rel ni chuan an riteng tung mai an class anin pawh thahlawm boka an chak to ngei mai kalni tur chu a ron in her chhuak ta zo thana pawh a tho hma ve kher mai apa in tawngtaina nen a thlah thlapa phur takin in ngah khawmna lam chu a pan ve ta a MZU basa chuan an thu thapa an sar hruai chuan tawngtaina nein an tumram panin an chhuak ta a sialsuka tuk thuan an aya an hlimtlang dar khop mai ate in boruak a siam le hat peka in arsa hi adai chuanglum teu arsa akara dai le ngal ka i ngai lo atia an buai ve boxi an lo ngai sak thman vak lo nge ni plate chu la loka an mani chauka avaluta ava chuang mi hotel nei tu ten zai an ngai lawa baka an lo ti dik bik lo boka an ngoi zui thei hram thilmak tak bo ani lem lo an tlan chu anu rei vak lawa chuan an mu thule ta hloma zo thane le sangte chu a hnung ber dot tu an thua sangte hian biangnu anei le to lo peka single rei ero atum lem lo an ni po chu an mu thlu ve bor bora motor rui an om lem lo thenzola an ding zuaya an kal le ngal lunglei la kal ngai lo an ni deuh thup boka an hawk dak chhotan puk puyan lu phat atangin an har thasha to mai an lut thuk zela lungleya chuan an ding le zuaya mamo emote an lam khoma an tumram an pan le ta lunglei thlang loka kholian lo tak hauruang chu a khodung a sei hle in an hria a hauruang an pel hnu loka an mu hi le thana phairuanga thingpuyan ina muangchang vak to lovin an tlan le tapar para zandar sarivela tlabung chu an thleng ta a konga thabe to boka manhmo vak lovin an tlan boka an thleng tuang viau tho mai lacha in ngatin an in sing satanak naka zanri chu zandar kwa an ei man ta shama an chaw tlang boka an mudeu ngal mai atu ka ru ro puk lampanin an chuak le don ani khwa lo wara zingkar ma ni se alum hle tho mai tuk thuan anei kham chuan anin siam le ta sap sapa basin ru ro puk an thlen thei don lo awangin an mut bu te po azang thayang ber an keng kha ani renga in pu bor luk lukin an chuak le ta an vai in mi somni pakhat an ni mai chia pariat an ni an sar hruaya akal tel boka ani hi e tiang lama tui ve tak ani boka no pang ho zinga tal nom ti mi alo ni le zel nen a phur berbera atang ani tripiragat an thlenga bangla a thil mamo turang te chu anan lei sap sapa basin thui tak lawan tlan nuwa an bungrua nen chuan an chuk ta sap sapa ke in ang kal don to ani bus driver le handyman te ero angkir le ani atuk maya valam le angai don si a vakal chau ve vak ai chuan ti in a hmuna an lo ngak don ani mi paho chu an bor le zuala zan an ria don awangin erong bol na bung bel le bol hlote an ken angai miau si a tuma in phut om lovin phur takin anin chhok ta liam hloma ru ro puk hi a hlalutuk lem lo na a akal khan hi anuam fashan lova chuwang chuan tlo polo ani renga khwala chu alum huam maya ma se phun noi an la om lo chonutlang hera an tumram chu map en chungin an thleng ta puk chu abiru fu mai ma se engkim zir chiang to an ni awangin an hei to lem lo puk thlang kora chuan tuitlem alo om ve hlawa an zuk choya thren khatin ria buk an suala thingfom tok anom bok zo thana po ha soilovin ache zunga na tho hi chu a zei ber pol ani nge yang mei chho ero an puan in kaya chuan an tluphung mai mi paho chuan an phut bik lo an rila tram to boka erong an bol ta vat loma
an chome ken dal le alu bokbon ti vel chu a ol sam thayang bera siamin cho an chuma ko thim tak tak main an eita a an eitui hlom phian mai puanin chu munlia an kaya zana thla alo eng ve kher nen meipui chepin an han ti mama sir naktuka kan lu chuak manang mo zo thana chuan ati sapa ka bei sei chu nia siama bus driver te po kha tlaya rongkal turin ka hrila zanria chu tlabunga kan ei man tura ka ngai nileng te chuan kan lu chuak man tura ngayang ati du a sir lut velo taila apoyangem rin omi chuan alo ti ve a lut tur lo chu hei chen ni vakal pe a te chuan alo ti le hlaka an nui dar ka ha sia ka pe le lo e ba ka hlau deuh rin omi chuan ati ve maya alom lo rimero a chedeuh mai thai voi khat pian ve mana ilut veang chu sar chuan ati a muturin anin sing sata hloma har satna em tok lovin zan chu an tum toy ve thei taphot an chau tlang boka an mutui phian mei che ho ero an zun donin anin kai tho zela an tho zut mai mut ero an kham ve thawang chu ni chu alo chuak le ta sur maya zo thana chu a tho ma bera midang tho ma in tui azuk choi nga veka erel abot sai ta ngala an ron tho ve ta traka an ron pui ta hloma zo thanei chu a fel re ngot mai ngoi reng hian a thok mol renga senin an ti sapa a bulading chuan ner songin in lak mak thata tumani so alo ti mak seni chuan a enjui vong rengot tinge inun na chan him tu hi i huat viole ati zui sapa mai phi turin a kal ve ngala pukawa chuan an ding khom laya an thuam fam kim nen an nin tram up mai mei cherpo an hum fara sar hruaya chuan ma a hruaya an lut tanta zo thanan hnu a ron dola puka an lut feltia an mani lo thli reng tu an pia lok far thing phena biru chu ron chhuakin a biak latna chu a met nunga an lut fel chi e ati supa mi somni karon tire an ron chhuah rualin inring mit dial turani lelama mi chuan a ron ti fiak thaka mizo tong an hmang lava ngai thak chian chuan chakma tong ti hei rual ero anilo puk chunga ero an zinga phok zet mai zara chuan kan lu chhuah hun chuan ka in ti thayang chu o ezol tlanga ka hoi cham viawang ati vawa a khok rum boka zara le thian te chuan ezol tlang mule thei kher angem le episode 1 atope episode 2 ron chun zum levat aniang